Ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani mei thai fapa bung som le pariat na zakhu ma chuan kham ton vunga te ho hne na chuan a chho du su hual be vek in ni to an tia kham ton vunga chuan aril ru te te chuan ani ni kan ni to mai aniang chu tia angai tua rau lai tak chuan siruna chuan ke hian ka han ma chonange tin kham ton vunga lama chuan a han pen na ya kham ton vunga chuan lo nui sukin wai ilo huai sen ve to hle mai ka ti kan du kan mu ma lo chuan in khuai kan chua san hau lowang lo in ring ro tia a chem puya hum rem lai tak chuan ming chung nuwa chuan nau te zok kan om lai u te zok in a chet in tho te zong in kan hoi ngam nang lo om mai te ti le siruna ma din chu a han rual sui ngal zata ngar chip kho pasal tha pani le an nau te mi som thum lai kho hoi chu a toi ta tak mai le kham ton vunga chuan a ma tlang wala nau pang tak sang tha zai zoi le pian in vu fu tak mel pa rak mai chu mel kal chung hian nau pang ka ma ding reng chuan thina an chau chuaka a to pa pial ral an loi nge thina sin a han ti chang rat maya ming chung nunga chuan puwa min vau zam chu tum du ting su tin a ma pasal tha chu a en kala mai poka chu ta le kham ton vunga chuan ani le o kha le ti le arang taka ming chung nunga bo chu an rual sui nga la ming chung nunga po chuan chu ti te thu ta thil then chu ring bi khek lo le lo nung tol dorin a pai ve khat maya a be pui pa chem ron vai chua chu a lo dong teu ther te ming chung nunga che than phet zeu chu lal le ka puya om lal fanu chu lo tre thotin khomi pui ho chuan lal le ka pui lam chu an hoi rual ngal thup maya chu ta le pasal tha kham ton vunga chuan heu be thami vani om lo ve ti in zuang thau chung chuan ming chung nunga chu a han ve le a chang le a han kal khwal vel thul a lo mutu te chuan ming chung nunga chu an khonga in a thi lo reng an ring lovani ming chung nunga po chuan local ta che tin thin rim mit menga mel chung chuan a ve ta riau mai chuta a bei pui pa chuan khale ngar chi pasal tha kham ton vunga kaninga ti le ming chung nunga bo chu a han ruala chu mi rol chuan arang takin a chem chu a han chuk sa ngeng maya ming chung nunga chu lo in dang ve ma se le a chuan a khup chu a ngat chor mai a lo in dang ne lo deuh nge ni kham ton vunga chem pui chuan ming chung nunga dar chu a tai thi sar maya chu ta le kham ton vunga chuan chapau tak mai hian nawa in pe mai ro tia nui huwa in a zuang le ta thau mai ming chung nunga chuan puwa bul kan tan don chawalo mole a han ti ve sapa thau chuak le in a ve phei ve le ta them mai chuta ming chung nunga chuan khayo tuna keima ve le ti le tlan koi zokin kham ton vunga chu a han tlan huala kham ton vunga chuan ming chung nunga tlan na lama zel hoi chung chuan nawa min hlavem ni khatia itlan kual ta vak mai ni tin aron po sui le ngala aran po arang khere ming chung nunga ngong zona chuan a chem pui chu aron vai phe fu a maya ming chung nunga chuan kun zau pa hian alo buma chuta ati dan thin pa ngai te chuan tlan koi zokin a bei pui pa lama chuan a dok chuak ta phut mai a bula thlen don chuan leichara in bin thutin a bei pui pa kai sa tha chu a han tai cha sak zau maya rang tak a tho chuak le ngalin a bei pui pa ron hoilen man si lo chu a hnung zanga chuan a han tlo eu zok maya kham ton vunga chu ek thotin arak tuar mai ri thot thom chu lai mi rang wal pahni in bei mu nom taka lo thlir tu te chuan an lo hre chiang hle
en ton zak zakin kham ton vunga chuan hliam na taka tuara ni ti a mela chuan a riat hle ani ming chung nunga chuan puwa kha chu ai te chin na chawani kha mi in ring lo lai ka bei ve ngai lo ve ti in pasal tha kham ton vunga le a thing thikun chala mai chu aron tho chua le hun alo nga ka kham ton vunga po chu muang chang aron tho chua tumin akai za tha cha atanga thi sen thar lam takron chuang ngo chu a han hupa bai deuh sui chung hian han din maratum chu a thei thlot lovani a hnung zang ru a tliak bok nen lu sei pasal tha chu han beilet le turin a ke veilam a mang thei to bok si lo chuta a chem chu ming chung nunga lama chuan han the phei lopin le a thing thi nok chung chuan tlangwal katlome kalu hilala kan run talero thengte se I chem kha riam tok lo dange kha ka chem khalala keima chem pui ngei khan kalu hilaro le a hantia ming chung dunga chuan ngoi reng hian a en ran maya chuta lalpa chu han melin lalpa in alu alo bu ngat ta ka chuan ming chung dunga chuan rang mang kheng hian a chem chu a han vai phe fuwa maya kham ton vunga lu chu a taksa atang chuan per rang nolin lal tua la chuan atla lir tol maya a ngonga tang chuan thi sen ron chik chuak thot thotin a taksa po chu malama a bok thlora phui uin asal zuita ming chung nunga chuan midang ho chu han mel kwal dan danin mang china chuan amit chu atop ta chat mai nang hi kama hian iron ding don nge he khua hi I chua san don zoi taxi le fia fak mai chuan a han tia mang china chuan ming chung nunga chu thip takamel pa hian lu sei pa kan la in tong le khopang tin a thian pa lubung chu charin khua chu an chua san suita khomi puyan ngoi thup lai chuan lalpa chuan lu sei pasal tha tuai tir omna lam choron panin abula ron thlen chuan tlangwal I huai senin I cherang hle mai ka tlangwal te u he lu sei pasal tha hi in choi moi don lovem ni in hlau le in ti em la ka ta chan tu chewani hi tia a han sei zo chu koi bem tlangwal te chuan ming chung nunga chu lal in thleng an han zona chu ti lai chuan lal in sir dewa chuan zakhu ma le ming lian ate manji ka te chu engemaw soi ho ti hriat tak hian lo ding khomin an omzel dan tur chu an lo rel ve mek boka zakhu ma chuan ole heti hi kan ni tasia manji ka le midang pali te hi khuwa hian lo la cham mai ula keinin thange na ruang kan kholam panin kan lo zon ho mai don nia tin an ro rel chu an du tok ta ming chung nunga hliam chu tuiluma duat takalal fanu chuan silfai sakin lu seipa khoimo ikut te kha darem ta che ti pa chuan anui har hara chuti tak mai an fanu hlim nuiri an han hriat chuan anu le apa te chuan mi tui parol teu chung chuan an lo thlir dawa a chan po an fanu duat lai mel tha tak mai hi hlim taka anui mel hi an mukhat em bokani nu le patan chuan an rilara hlim taka om an han mu chu an ril ru a hlim veng mai ani ming chung nunga dar hliam chu alo thuk phian maya lal nu dar khai chuan ming chung nunga le afanu chu han en ton sakin afanu le lu sei tlangwal mel thatak in holo ti hriat tak maya akhat to ka an mit le mitin tong fo thin chu han nui sakin afanu pasalatan po chuan a ei haulo ti chu a hriat kheramai kil khatalal pa le zakhu mate muk takati ti chu en le rek thinin ato pa zong ole hei eng em atilovang lo ngai tua su tluang takin in kaldonia lalpa chuan han ti in chibai te chu an han in buk tona chutia apute le apa te kal tamai chu ming chung nunga chuan a hre thiam lo kheramai lal in lian thataka chuan lal fanu chu ala nui har renga achang le ming chung nunga chu a han chum le tai thit lal fanu chuan kapa
kan lu sei pa hi alu lul riau mai a hliam hi ti dama du lowani hi a han tia lalpa chuan khisuk chung hian chemte pasal tha te chu an tuara felom khati chung po khan a taksa ka han en mala ngal chang sum ruk te chu hliam tuar chu po khan ala pu zo em emang a han ti fiam thu zuya lalfanu chuan oilo mel tak hian kapa em hi a thil oi om deuh te soi ve thin te a han ti hlaka ngar chip kho pasal tha mang china chuan anaw te kal lai chu han ti dingin ole hei hi kan bul tan na chau ani e vungale mung zare ma hian kan kholam pan taula keinin ram ria om hun kan lo khuarang aru karalin chet kan la ton ani mung zare ma hovin in lo thok chuak le anga ngen mu kha in ron am deuh don nia lu sei khua paltlang zong in kan ho anga kan hlo thlin hnua lu sei khua kan run ho ang thin rim ti hriat zet mai hian a han tia chuta han soi zom le in mang china chuan koi bem lal fanu kha kan ru chuak anga an khua kha mei wa pa kan chan tir ngei turani tuma kan zua tur ani lo atam thei ang ber sala kan hruai ho ang a han tia a soi ang hian thil hi a thlengangem enge lo thleng ze lang le koi bem lal ina ve thung chuan lal fanu le ming chung nunga chu in holo le thin lunga in thlahlel ti hriat ngoi chuan midang thu soi po ngai tua lek lo hian an lo in mel le veng mai thina tlai lama chuan koi bem pasal tha siruna chuan manji ka chu an khua chu han chuan puin an khonom zia te chu a soi pui ol lova siruna chuan manjik kan thu danga lai chuan hei kan kho bo ruak la a heti nuai mai sia ngar chip lalpa hi angoi mai hau lowang a han tia manji ka po chuan han ngai tua zui ve rau ravin i soi chu adik khop mai in ral ring reng a hun man hi chu thote po apik du e a mai ro chu eng e ma thleng lo tura nga yang a han tia siruna chuan han soi ta dai la ming chung nunga in ti kha a huai senin ral be po athiam hle mai ka ti in khua chuan in lamuan pui don chawani khamo pasal thala in nga naro e nangni khua zong in om ka ti mange o a han ti chuan manji ka chuan ka tupa ka farnu fa ani kha chuang ril ru tak chung chuan a han tia chu ti lai chuan lal in lama ve thung chuan lalpa chuan pasal tha kha liami tuar bok nen mun danga in ngat lovin ka ina lo hian in ngat la tha ange i thian te po hi thleng vek ngal ro se chem te khan faisa ka han thlak am deuh sela khonge sanghal sarep ka han sum hlua te se a han ti sura koi bem kho pasal tha chuan e he ulalpa ka ina in ngat turin ka lo be se yasin le chome lam phei zong engte ual kan nei lem lo ti in lalpa chu a en ran maya lalpa chuan ka pasal thakam chuak zet zong amoi na ro e ole ka dai ngul le ka in nga na me vin adu te chuan kan hnial ngam nang ti in chuang takin koi be pasal tha kharmoe chu a han fak vei luama kharmoe po chuan lim ti hriat tak mai hian lalpa kalome alo ti ve sapa chutia koi bem pasal tha ina ming chung nunga in ngat tura an han ti le tak nu chuan lal fanu mel tha tak chuan thik tak mai le mel ngui ngai chung hian ming chung nunga chu a han mel rala lal nu chuan a fanu om dan chu lo man thiam vatin chemtei pa la thin hi chutia kan lu sei pasal tha mun danga in nga tir mai te chu awazia lo ve alo ti ve sapa lalpa chuan khai mi pa in thutlung na an siam to meichia an lo in rol ve ngai lo ve alo ti muka lalpa chuan a fanu om dan chu a hai bik po ani lo chung nunga en ran pa chuan kalal in hi a in ang che in alo chuang kai reng don thawa lo mole ai nga ma ka ui ka ar ti alo haul hur tur ani ngai lo ve a han ti sui ngal zata lal fanu chuan ming chung nunga mel ral pa chuan kapa ka thiani te ina ka zukal tange
karei lawang ti le chu arul nga la lalpa chuan chemte reilo la o a han ti sui ve boka ma se lal fanu chuan apa thu soi chu hreom poin alang love khar moe po chuan ani hei lalpa kan pasal tha hi a hliam te azia om deuh chuan in lampang ka ngai tu riau mai a han tia lalpa chuan a khai a chu ti vut vut tu rem ni muang marin le a han ti chuan ming chung nunga chuan lalpa remi ti ani chuan hoi thoven ni pa formin kalzai po rel ma ila aswal lovange a han tia lalpa chuan ani le le pasal tha nge nge ina tom hi zong in theilo wa cha chu ani e zukal tak teu khai a han ti ta ka chuan lal in chu an chua san taka la chutia lal fanu pon chuak mi then khatin an lo mu chuan kan lal fanu tak hi chu o awahan duomin awahan bel chian tlak tak em an lo ti vong hloma lal fanu in a thian te in a han thlen chuan oi to ni ti le to ni kwa chung chung chu an rual nga la to ni po chuan lo lom thiam tak mai hian oi kan kho bo ruak ton mek hian ke chu min la ti khur thei zunia a lo ti ve thuaya lal fanu chuan kan in angreng ani chu ho leikalama hian ti le to ni kai chua chu an rual sui nga la chu tia tui taka an ti lai chuan an kho pasal tha khar moya le lu sei tlang wal lian thatak pa hrai mai le mel thatak an lam hoi zong a ron suk thla chu lo thlir dunin to ni chuan khi alom thiani lu sei ka mu to a zonga mel tha kala ti ber mai chu ni a han tia lo thlir dun dau dawin a thian nu tu sei chu lal fanu chuan a hre chang lo a cha chu ani bere to ni chuan lal fanu chu han mel ralin chu ti tak maya lal fanu in a han thlir ta ka chuan aril ru te chuan ngai dana nei thiam ngal maya to ni chuan lal fanu chu han ngok savin thiani enge ingai tua vung mai le a han ti ta ka chuan lal fanu po churon har chuak zokin zak sen tan chung hian a eng ni love a han ti liam puata to ni chuan khi ente kan laman ron pan zelania a han ti chuan an in chu an ron thleng chop chil ani ngal maya khar moyan aron mu chuan e khai kha in vati ti muk mel ve aron ti lau lova to ni chuan ku khar moya tela ni reng cheu chuan ho te u ron thu than dai ve ro a han tia khar moya chuan a khai mi poi te hi kan soi reu palange mual veng tlang wal kan ngam le don si lo nui hak chung chuan a han tia to ni chuan oi iwa han sual tak em khur pui veng nula te chu kan tluk pha hau lawang a lo ti ve zawa ming chung nunga chuan wai kan pasal tha chu a lo wa in zep thei si ve mo a lo ti ve zata to ni chuan kan pasal tha le tlangwal to ni bokani kha a han ti chuan an nui ho dar dara lal fanu chuan ming chung nunga han mel sau pa chuan thiani ka han ho to nge asan ria bar tui phot mai o ti le tho a han rual nga la to ni chuan o le thiani nak tu ka thing kan phur don em niang tin a tu ka thing phur tur chuan an in thla ta khar moe chuan chungnung kan lal fanu mel tha hian azem tlat chein ka ria a han ti sawa ming chungnung a chu han nui hak pa chuan mai thina keini han lem phak vani su a han tia khar moe chuan in mit mei kara engemo om hi ka hriat lo iring em ni lal in chunga in mit meng le in kho sa zia kha kalo mu mai hau leinem hai chi la vani su a han ti meu zongin ming chungnung a chuan soi tu reng a hrelo chuta khar moe chuan an lal fanu mel that zia le a that fam kim zia a han soi sui ta ka chuan ming chungnung a po chuan ni e in lal fanu hi chu a thana ro e a han ti ve sapa chuta pasal tha khar moe chuan chungnung nang ni lu sei ho nen hian in ho hle thin mai la
han in chen chil ta ka zong nam peng sang te po hi kan lo in ang khat thum mai lo ni lampui chang khata in be che thei kan om lo ve a han ti chuan ming chung nunga chuan adik chi alom tu hlei lova komo kan bola lal kan rota hei hian in suat na na satak a thlen thin reng ani a lo ti ve chara zanria te an bar kham hnu chuan koi bem pasal tha le lu sei pasal tha chu zolbuk lampanin an in sui chuak takala kong laka an to te chuan ming chung nunga chu an lo mudu kher hlom mai zolbuk an han thleng chu zolbuk a lo om ho chuan an pasal tha le lu sei tlangwal zolbuk bo bel ron bo liam an lo mu chuan an lo tri hle hlom mai pasal tha khar moi chuan eheu eng ti zia nge ni in thom avazoi oi vele a han tia walu pa chuan pasal tha ngai han ti that lo na tur engma a om lo ve karin ai ma da ya zolbuk in lo loi le a han ti chuan pasal tha khar moi chuan a eng dang wang ni lo ve hei kan lu sei pasal tha hi ka han hoi thoven pui pa mai ania a han ti dam dapa heta hian aziak tu pa hian poi ho hian zolbuk nei angin aron siaka comment lama poi hovin zolbuk an nei ngai em ni zolbuk an nei ngai om reng ka hello ti kha om le nual mai theya kei chuan aziak tu pa ji ang hian karon chiar ve top mai ania in lo hre thiam don nia chuta kharmoe chuan wal upa chu han enin walupa lal in lampanin kan kal ngal mai nge ti le chuale chu an rual sui ngala lal in an han thlen chuan lal pa le lal nu te lal fanu te tlang au pa le khon bol upa pakhat hian lo oma lal pa chuan e khai ka pasal tha te pahni ni reng cheu chuan kha arem lai a khan in mong kha lo hung ve mai ro u khai tia lo be sokin lal fanu chuan ku khar moi hi i leng don lovem ni a lo ti vei zawa pasal tha khar moi chuan ming chung nunga han mel ral pa chuan lal fanu chu a han ki khum suka lal pa po chuan lo hre thiamin a lo khi ve suk mai lal fanu chuan vok cha chum vil pa chuan ming chung nunga chu angai tua vau renga aril ru chuan ka mangai sia lu sei la ka hian tui ang kane mani kanu le ka pa te hian eng tin tak ngai ang mo tia angai tua rau lai chuan lal pa chuan chem te hei kan lu sei pasal tha hi lo belum lam ta che a han ti chuan zak sen tran chung hian hei lu sei pa helama ka vok cha chum hi min lo vil pui ro khai a han tia khar moi chuan ming chung nunga chu a han ngok zawa chuta pasal tha khar moi chuan chungnung ti te zan in na chu kan lal fanu mel thai hi i han kom tak te ang ti le lal fanu om na lampan chu an rual sui ngala ming chung nunga chuan phuru tak chung hian khar moi chu a sui ngal zata rei moi to khar moi an a thut pui hnu chuan ti khan lo in kom te u ti le lal pa te thut na lama chuan a in son phei le ta ming chung nunga chuan lal fanu chu han mel sau pa in tu thik thu ma kan dong em lo wang chu mo a han tia lal fanu chuan thik thu lam zonga i soi chuan ke kara chuan om la lo ve nang ma zo khani mi te reu hian mi in kara tla sep angria kamin lo soi phei chuan oi ka chan tur chu za na hlir a han ti no na maya ming chung nunga chuan chu tiang chu tu ka ma tang ma in wa chuak su in khotlang wal ho mit mei te hi kan en ngam lo zok hia lang chu a han ti let ve poka lal fanu chuan e heu min han ti dan vel chu kan khotlang wal hian rim ena po min en ngai hau lo wasin nula ka ni ve thowa chia le thathiar thiam rual ka ni ve to kho har rung na pai ve thei tho nula ka ni e lal fanu ni te po hi achang phei hi chuan hre om ka ti hial thina sin mi min mu dan le en dana hian a han ti chuai raya ming chung nunga chuan ni zong ani ma na le
mangai le du ila tong lo po ani ma na a han ti chuan lal fanu chuan ming chung nunga han mel ral pa chuan ka ton le ton lo i hria em ni i hriat mi lo khan ka lo tong reng the sin chu kami ton chuan alaka be seina min si mu set sin lam koya kum khua in tong le ngai to lo turin kum tluanga tan mang tha min ti le si chuan katan he khovel hi athim ngotang le a han tia ming chung nunga chuan chu i mangai chuan nang ang nula mel tha le felte chu aliam san phal che in karing lo ani chuan engtik lai poin alo ngak reng sok mai thei che sin a han ti let ve sapa vok cha cho pa apuan bi kara amal no nal tak lo lang pole phek thin te chu ming chung nunga chuan alo mel le sau thina chutia an fanu hlim mel tak an han mu le an fanu le ming chung nunga in holo ti hriat taka in chai nui ar thom chuan lalpa le lalnu lung chu ati oi hlia khermai lalpa le lalnu te tan chuan a om ve reng ani heti hun lai pasal tha te hlut zia he chiang tu an ni tlata tin ani e lal in chung chu lal che koi dang te chuan ron chuang kai sap in ming chung nunga chuan lal fanu tin zai kan han rel to ange lal thu kam keu tur te po kan lo ti thuan opal hlau da ange ti le thokan chu han rual sui nga la lal fanu chuan ala ma em hi mo nge ni lengi run kai le tur zok in chuan lam farha isiam mai zok le a han tia ming chung nunga chuan khai chu lam ni lo ve i bula om te chu tun kan kham lo nge a han tia lal fanu chuan ani chuan mutui phot mai le tin kai ten thleng chu awatha khar mo e chuan lal fanu hne na chuan nak tu kha tum tung mola thingphur turin lo in ring ula o a han ti sawa lal fanu chuan nui sen chung hian ole tin anin thaliam ta zan rei lam to po chuan lal chung kwa chu an mu hil thei reng lo maya engin nge mol ta po wa hesu lal pa chu lal in chunga chuan a vei ton chen maya lal nu chuan engi ti ta nge chemtei pa mut mu po i tu hlei thei lo tak mai le a han ti dam dapa lal pa chuan eng dang la ni lo ve ati lai chuan lal fanu choron tho chok ve in kapa keipo kamu hil thei mi alo mai a han ti chuan lal pa chuan vamu ro hei khwan nu nung po a khwan ta khi jing lam ko hoi a toi lu tuk da nge a han ti chuan an ni nu fa po chuan thu oi takin khum lam chu an pan sui ve le tanga la chutia koi bem khuwa thamuang taka an om lai chuan ngar chi pasal tha mang chi na le a ho te chuan thim lal ro rel na hnuaya chuan koi bem kho mei wa pachan tir dan tur chu an lo rel ve mek boka mu zarem le midang ho po chu an varei em ve mole tia an mei chem lai te chu thin rim ti hriat tak mai hian a han hol trek sok maya anau te ho la chuan trik po an lo tingam der silo chuta mang china vek chuan lo chamin kan khua kan loi tura ni lo ralu kan khai ho ngei tura ni ati chur maya zolbu karya khau chu tui takin an mu ti hriat ngoi hian an mu nar kak hloma ming chung nunga ve thung chu mu hilamai thei lovin angar mut ran mai thunga engma la chu a heder box si lo hriat lok lo na hian engtia thui nge nuna kai hruai don le ngar chi pasal tha te laka engtia thui nge ke apen don ni a mai lal fanu chan nan hian engtia thui nge ke pen angai don le mangai te tan chuan tu po hian nun na thapin ke an pen ngam don lom ni koi bem zolbu ka chuan thomri wa hriat tur om chun chu tui takamu na ri bor thom le zan lama kham thiam ten zolbu kiang vela thom an chu le perpong thom chu ani maya chutia thamuang takan mutlai chuan koi bem khoram wal chunga om mang china ho te chu mung zare male anau mi za somni te meu te chuan an lo fin ve meka mang china chuan unau pa in lo thleng tluang thei mo
ti hian kan lo ngak ngar cheu ania eng tia ma han lak tur nge ni ang le nang aya upazoka ro han nei mai ta che a han ti chuan mung zare ma chuan ole nang le inaw te mi som nga velin zolbuk in hualanga lai thanga hian mi som thum hruain lal in an lo hualang keile midang ten vengmong lama tangin khomi pui te kan lo thunun don nia hei khwa nu nung hun ani to mai om net kalzai kan rel zui ngal mai don em niang a han ti chuan an lo bu tliar hloma mang china chuan ole zolbuk lam kan pan ding ngalanga tuma khazua ha ulo tur meichia le tar chak lo le nau pang ho vero azwani sela hei khua kan hlat lem lo boka man mo lu tuka kalpo angai lem lo wangchu min zui tur te kha inin pe chuan kalang ule meicher kha pathum bak chilo ula a han ti som ngal zata koi bem zolbuk lama ve thung chuan ming chung nunga chuan mut hil zai rel theimol lo wa cha chu ani ato pa phei chuan ron thu chuak hlolin amu hil thei hlol lo chu athin rim lek zok hialani chuti lain abul loka tui tak amu hil pasal tha khar mo e chu ahan mel le vung thina ngar chi pasal tha ho po chuan koi bem khua chu ron pan selin tuna phei chuan tha eng hnuaya an mu theita an phurin an phei khai po azang wa hle hlom mai mung zare male anaw thahnem tak mai te chuan tui khur lama tangin ma an ron son chho ve mek boka chuti lain mang china le a ho te po chuan an mei cher te chuti thin muang changin in loading masa te chu an kalpel tham mai hloma chungnunga po chu muthil le tumin a han sang thal ara ma se mut chuak chuan azem hlollo a har tol zok emoti mai tur chuan ameng kar maya chuta le a mul thi ron ding sung chuan la oma hnai ni ti a hriat tir hala rang takin asilai chu a han ban sui ngal wata zolbuk bo bel chu bo liam ngal thuain thaeng hnuaya mi zatam fe koi bem khorun tum te lo kalngwa chu muin an in kar po chu a hla to lo kheramai eng tia han ti vak ngai na om to si lo man mo takin lal in lam chu apan ngala lal in a han then chuan kongka chu a han phi hong lop maya lal in chunga chuan a rang takalut ngalin lalpa i khuwa hian be tok don man mo ro ti le lal fanu mutui lai po chu a han phi tho zui ngala lal nu tha phang lu tuk chu eng ti na chang po helovin lal in bangkila chuan a loading khur tlok mai ani chuta le silai ron puak thuai mi hring na tua te ri chuan a ron zui ngala vengmong lama tang chuan in a ron kang chho nga hlua mai poka ming chung nunga chuan kan thivek don ti le lal in bang chu a han tlo ngeng maya voi thum vel a han tlo nu chuan mi hring len na tur khop chu a tlo kauta a tlo na lama da phriamin a ke a na te chu a thi zoi maya lalpa le lal nu chu man mo taka chua tirin lal fanu la chu hlau thong ti hriat tak mai hian a khur dar mai ne ming chung nunga chuan lal fanu chu han pon nain min lo hre thiam don nia ti le lal fanu chu punolin lal in banga tlo onga chuan chua puin mun him lam chu apan pui takala lalpa chuan tlangwal in pek mai hi atha zok lo mo a han ti chuan ming chung nunga chuan lalpa chu han mel kokin idam kho chu angai ati lai chuan mel ma ho lama tang chuan thin rim orol ron chuakin zong ro lal fanu ero kha chu zuang cheu khoya nge lu sei tlangwal kha om lo chuak ta che mi pa ini ngai chuan ti thom chuan ming chung nunga chu ati thin rim kheramai chu ta ming chung nunga chuan kal ro man mo la in nung ka ron dolang kal rang ro ke zong min ron ngai tua hau su kal ro le chu ti lo chu hei min ron nang ching bayang chu ifanu ta na poidon ania lalpa kal ro a han ti chuan man mo tak chuan khoi lam nge pan tur ber po khelem lo chuan an kal zui ve ngala
thui fe an kal hnu chuan a him tok to ringin lalpa chuan ti teu helai hmuna hian ibiru mai teng u tin anu puile afanu chu a han din puya ming chung nunga chu ron ri thla thak takin lalpa te bula ron thlen chuan chol khomuang thei kan ni lo lalpa kan kalangai ni kan hnu an ron chui me kania mi somni travel chu an ni nge yang ti le ama chuan ma a hruai zui ngala an hnu chu ol sam taka an ron chui thei lo nan a thei ang chuan hnu te chu a han thup ve boka ma se lal chung ko kalpui ani miawa wang chuan nu thup po chu a har sa khera mai le ming chung nunga chuan lalpa hne na chuan ole ti khan kal zel ula kein kalo ti khomuang ange a ti lai chuan lalfanu chuan mi tuit la par chung hian ka du lo ani theilo kan him na tur hian inu ni zuar tu na ni lo tin ming chung nunga bana chuan alo pota ming chung nunga chuan lungai ma ta che in hnu karon chui chui zel do na lom a han ti po chuan lalfanu chuan ka du theilo itel lo chuan khoya ma ka kal don lo ti le ming chung nunga chu a han kwa thopa ming chung nunga po chuan duat taka lo pomin lalfanu nunga chul sakpa chuan ka veng reng don che lom lungai hau su inu le ipa wang tal po I kalangai ani chu an lo nai zelania a han ti chuan lalfanu chuan har sati tak mai hian ming chung nuwa akwa na chu a han thla riaya ani le dam takin kan in mule ang ti min tiam ro a han ti chuan ming chung nunga po chuan har sati tak chung chuan ole ka tiama che dam takin kan in mule nge yang ti in ral hovin an ron zui na lama chuan alet le tangala apia loka mei cher eng de chu chu thirin an tam dana chuan mi somni travel an ni aringa an lo nai zela son tlung ponga chuan in ring taka ding wang chung chuan ral ho chu alo ngak taran mai le a thlang lama chuan ruam hi a oma chulai a chuan atam thei ang berlum thak pui chu atum ru khera mai mel ma ho chu an lo nai zela ming chung nunga chu van lam han hoin kapa ifa pa hi min lo ngai tu su o a han ti sapa a chem pui chu nget taka han hu min a lo kal ma sa chu an ngong chok sak mok tum chuan a lo in ring ta khera mai mel ma ho po chu lo nai zelin an in kar po lamsom dan vel lek ani ta ti a chuan ming chung nunga chu ring taka han au khok rumin mi in ring lo lai beingam tok leka mi doi se pho a han tia ming chung nunga ron zui tu ho chu an phuzok hial mai an pasal tha mang china chu han nui suk pa chuan sole ti le son tlung ponga lu sei tlangwal in ring taka ding ka kha mai chu a chem puya han ko vu pa hian alu soka du ania man ro ule a han tia anaw te chu ming chung nunga omna lama chuan man mo takin an ron tlan ngala abul ngai lo thleng ma sa pahni te chu an ngong lo chok sak mokin an thal chiang khera mai a chem puya thi set tharlam tak mai la far tluk chu han mel kalin in vai khan lo kal te cheu a han ti tuar maya chuta mel ma ho chuan an ron bo ta huk mai le ral ho chu ming chung nunga ma a chuan panga lai chu an thal ta der mai le midang ho chuan a film khurzo ka han vele themin an ma lu sei tlangwal pian nal tak chu ti maya pong ba sangam chi ani lo zia po an hre chiang to hle ani pani chuan ron bo sui le ngalin aron nai ma sa jok chu ming chung nunga chuan athina tak a han tlo saksi maya chu pa chu a thing nok mai zoi muang chuan azal zui rai mai ani pakhat le chuan a chem chuan aron vai pop maya ming chung nunga chu a him seng ta bik lo aban thip zok chu a han mela mel ma pa chem pui chuan aban veilam chu alo tai thler ve duai mai le lu sei pa iwa han ne ve ti le mel ma pa chuan ron bo arwal sui ngala chu ta le ming chung nunga chu ading lam sira in her sok pa chuan
mel ma pa tu khum he khuam khop chuan alo san ngeng mai ale son tlung pong bula chuan bok khup chungin a khur ngar ngara azal ta riai mai pial ra la sianga loi san chiang kher mai le ole tikhan mei thai fa pa thon thu chu alo top ta ro khol na te kan nei lem lovani chuan nak tu ka tang hian pulal te na thon thu sia sal tlang wal phubalang na pasal tha thon thu ngai nom set mai chu kan ngai thlatran le thei tura ngai la he thon thu hi thon thu ngai nom takania min lo ngai thak sak le theu turin karon som cheu ani kan thon thu chiarte min lo hlut saka min lo ngai thak sak thin ti ka hriatin in chunga lom thu ka soi tak meu mewa chuti rual chuan kan channel hi ala subscribe lo kan omani pon min lo subscribe sak ve turin in khongai na karon dil le ani